ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nom tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thlak tur chu tlangwal ho sajin kong ti ani man lai hian lelram ro pui taka hian tlangwal ho sa tak mai le cherkop chut mi te mechanic te lemziak mi te doctor le thirdeng tu te hi an oma an zawai chuan an nu le pa te chhuah sanin ramdang panin an chuak ta atopa chuan luihnar hi an thleng a an zawai chuan chulai hmuna chuan nunna thing an phun thewa chuta tanga lui chu zo chho zela van ne na zon an tumta ani helai hmuna hian kanin mukhom le vek don ania engwang mo po kan jinga mi hi abova anun na thingphun te hi alo voya di chuan ani chu khoi hmuna po omsela kan zong don nia antia ti chuan anin tender ta tlangwal hosa chuan chu lui chu azo chho zela chuta huan moi em mai hi amuta aluna bula chuan pitar le putar hi an lo thuwa anni chuan rolin tlangwal engtikalo kal nge inia khoya kaltum nge ni tin an lo zota tlangwal chuan ramhlat taka tanga local kania kawan ni na zong tura local kani tin alo changa chuta pitar le putar te chuan hetilai hmuna I local chu iti tha e fanu kan neya apiana nalin anung changpo a tha ani chu nein kan fapa lo ni ta che an lo tia chutianga an soilai chuan an fanu chu alo chuak ta tlangwalin alo mu ve le chuan kanu le pa te in kalo chua san chu ati chi hle mai henula hi tangari fanu ai point amel thazok ani hi henula hi nein helai hmuna hian in beng belila a tha ang atiril ruwa heta tangari ati hi pathian te ang tak tharau mi pa emo hmeichhe emo soina ania nula chuan tlangwal helai hmuna I local hi iti tha e alo tia ti chuan an pahnih chuan an in koma in chunga chuan an lut dun ta thamong tak le hlim takin an om ta chuti lai chuan an rama chuan chan ro pui tak hian ro arela ni khachu ni pui lai ania chupa chu a chia hlo te hroin luya in bol turin an kala chulaya lui hnar lama chuan bengbe manto takhi an charta he bengbe manto takhi tlangwal ho sanopui ta ania he bengbe chu tlero chu amoi em wang chuan chia hlo te chuan chan hna chuan an kengta chan chuan an lo mu chuan mak ati khop maya a chia hlo te hna chuan hetiang takamoi bengbe nei tu hi nula mel thatak ani nge yang chuan helui hnar lama hian a khosange yang kalula chu nu chu ka hne na ron hroyang chu atita a chia hlo te chuan kal ngala nula an va mu chuan anal em awang chuan mu nom tin an en tareng maya henu hi tu man an en ning theilowang antia ma se chu nu hne la chuan thola chan hne ra kal turin min ron zui ro antia ti chuan tlangwal hosa chuan anupui chu chan hne la chuan a hruai ta ma se chan chuan chu nula chu a mu vele he nula hi tangari ani hi ani ne na te khin rala chuan kanupui te chu an mel chle mai atia chutia a soipa chuan chu nula chu a hmangai ta khop maya a ina tanga a chhuwa chu a phal ta lo top maya ma se chu nula chu pasal house tak tan chuan arino a pasal house tak tan chuan arin om em mai boxi chu wang chuan chan chuan a chhel ho te hna tlangwal hosa chu a mu pha ka ta da bo turin ati ta ngala chu vele chhel ho te chuan tlangwal hosa chu luilama an hruaya luisira khwara chuan an thata an mutira lungpuin an chhil ta daya hunte local zela tlangwal dang te chu in hmuna tura an ruat an nuna thingbula chuan an lo le ta tlangwal hosa kha atel vet lo ti an thriat chuan anun na thing chu avoi ti an hmuta chuta tlangwal zo na lui hnar lam chu panin an zong chhota ma se an hmu zo lova
an zinga chiar kop chut mi chuan an chut vela chu tlangwal chu lungpui hnuaia awm tih a chhut chhuak ta a mahse chu lung chu engti kong ma an ti chet thei si lo wangin thir deng chuan atu bo chu la chhuakin lung chu a chhuke a ruang chu an la chhuak ta a chuta doctor chuan thil engemawni hi a han chawpawlh nok noka chu mithi a han pe a tichuan atidam ta a chuta anti nun le tak nena chuan engtia tha nge ini ti in an zot nga la ti chuan tlangwal chuan a thil ton le adin hmunte chu a hril ta veka chu vele tlangwal ho chuan chuti khopanura mel tha chu chan laka tangin iwala te ang antia chuta anjinga mechanic chuan savaro pui tak mai hi a han siam ta a chung zonga a hoitir chuan boruaka a thlok chawa noilaman hoitirin noilam panin a thloka sirlaman hoitirin asirama a thlok le mai thei poka asiam zo hnu chuan rong sang sangin mutinwam thei turin an cheita a chuta atlangwal hosa chu thinga siam sawa chuan a thua boruaka chuan thlok chho ta wa maya chuta chan in ro pui chunga chuan an thlok kwal vela chan le a chhialo ten an lo mu chuan mak an ti nge mei khitiang sawa khi kala mu ngai lo baka a hriat po kala hrengai lo reng atia chuta anu pui hela chuan in chunga han chhota che khi sawa khi eitur chi sang han peng che a han tia chunu chu in chunga han chho vele chuan sawa chu alo thlok niama sawa a kongkhar om chu tlangwal ho sa chuan a hong ta a chan nu pui hela chuan ka mu le ngai che po kalowin ring to lova ma se hei ka mu le ta che ani hi hengte kati thei chan chu he savaro pui tak wang hi ani e tin chu tlangwal ho sa chuan a chunga thil thleng zong te chu a hril ta veka chuta tuna chuan chan nu pui i lo ni ta sia ma se I thinlungin min la du ani chuan he thing sawa chunga hello pen lu ta che ti chuan van boro ka kan thlok chho dei ton nia kan malam hun tur chu lungkham ri lowang atia chuta chunu chuan nang hi ka pasal ma saber ni tura katana ruat inia nang hian ama ayana sazokin min hi pani atia ti chuan thing sawa chunga chuan an lut dona van borok lama chuan an thlok chho dun ta chu chan chuan lo mu feka kha sawa moi takha eitur peturin ka ti wang che khan tuna van lama min kalsan ta sia ti in thinrim takina soya chuta le tluin atrap ta chiam maya chu tlangwal ho sa ve thung chuan sawa a herna chu a han her zawa lelama a thlo thak puya a thian te lo omna bul loka chuan an tum ta thing sawa tanga alo chhuat chuan a thian te chuan idu ang chu a thleng thei hlomang chu mo ti in an lo zota chuta anu pui chu lo chhuak ve ta chu nu mel an mu vele chuan an zawai chuan an hmangai ve ta vek maya tlangwal ho sa chuan nangni ka thian te hian min puina wangin thina atangin min ti dama kanu pui ka mu le theinan ka momo min pe boka ka nge na chu min zial a tu hi chu min ruk sak lo sha mang chu atia chuta thil chhut mi chuan ilo mut na kha ke hian lo chu chho lo la chuan inu pui hi imule to ngai hau lowang alo tia thir cher tu pa chuan ruang kha ruang lungpui ke som hnuai atanga lak chu a nun na pek le ania anu pui po a mule le thei pha ania ka thiam na wanga ti hlotling thei chau ania chu wang chuan he nu hi chu ka chan turani alo ti ve a chuta mechanic chuan ma se ka thing sawa kha chu om lo se chuan anu pui omna hi a thleng ngai lo topang chan chu ama enkol tu tam tak ten an hual vela chu wang chuan a chen na hmuna wakal chu tu man an thei lowang ka thing sawa wangin inu pui hi chan chu ania chu wang chuan ani hi chu keima chan turani aron tia lemziak mi chuan khanu khan kha thing sawa kha eitur peturin apan hau lowang ka chei thiam em wang jok khana sin chan chu ani chu wang chuan ke hian ka nei turani aron ti vele a chutia asoi zo vele chuan an vai mei chuan an chemte phorin anin that tamaya chuta chan fa pa chuan mei che khongai thlak lut tuk mai thil ton tur chunga rolel tu chuan heng thu hi alo soi to ni sals walamis broad jakjang atia bora chunga tang chuan vanlama apok ta dur maya
chu tlangwal ho sa top na chu ani ta ani a top ta